Kan in leh lo te hi maw eng ang pawh lo ni rawh se, Rabin chhawl buk ni rawh se, vawiinah hian maw chhuan tur engmah ka nei bik lo, ka thiante pawhin an nei vak bik in ka ring lo chutiangin he khawvel anga compare leh ah khawvel chu sawi lo Aizawl ang compare pawn mahse maw a tawpah chuan kan in kan ngai leh thin. Chutiang ram ropuiah chuan kan rawn kal a maw a tawpah chuan mahni in a haw kan chak leh thin a. A tawpah chuan kan khawhar ten kan inah chuan kan thaw chak leh thin lawm. Chu inah chuan maw a hmingin maw in ropui ni lo mahse thlu ber mai Lal Isua kan chenpui a. Maw inah hian Lal Isua tel chuan khawi hmunah pawh hian kan la haw te hi kan lo chak alawm. In fate hian maw in hriat loh hian pawn lamah lungngaihna kan nei thin. In fate hian maw kan inhriat miah loh hian in hnena ka thlen kan duh miah loh hi maw hre miah lo ula kan duh hi hre miah lo ula kan duh hi maw pawn lamah thil kan tawk thin. Kan rawn haw hian thlamuanna kan rawn zawng a, inah hian hahchawlhna kan rawn zawng a maw? Chu inah chuan enge kan rawn hmuh? Chu inah chuan hahchawlhna kan rawn hmu em? Chu inah chuan thlamuanna kan rawn hmu em? Chuta kan hmuh loh chuan khawiah nge infa te hi kan kal tawh ang? Tiraw, chu inchhungah chuan damna kan zawng asin infa te hian. Thil dang kan zawng lo, Lal Isua hi min kawh hmuh rawh u. Lal Isua hi chu inchhungah chuan cheng rawh se. Chu inchhungah chuan Lal Isua hi thil ti theiin awm rawh se. He biakinah hian thil dang kan zawng lo. He biakinah hian Lal Isua kan zawng. He biakinah hian Lal Isua tel ve rawh se. A tel zel bawk ang. Thil ti thei pawn kan siam bawk ang. A pawimawh hi ka ti lutuk a maw? Kan nun a rum thin tawh. Mihring nun hi a rum thin a maw? Kan nun hi a rum vawng vawng thin a, Lal Isua kan ko thin. Thil ti thei ni siam ang u. Mihring finna ah leh hriatna innghat lo hram teh ang u.